zirtop ni January ni zirbel na pathian chuan thlarau ti thiang hlimna le thutak rin na manga chandam na changturin athlang to chia chuwang chuan nget takin dingro rinom taka pathian rong I bol ani chuan dodal na le mi te ngai mo I tok ngei dona nimasra diglo taka tortir ini huna po thinrimin tilet ve chuang suang che Isua Krista irinom na chu nget takin vonla vanlam clear tlat thinro mi te chuan an du lo soi mai se an thil ti du ang po ti bok ro se nang ero chuan Krista in ngei tlom na le in phan hiam na ang khalan tir itum tlat tur ani iti tur chu ril ru pau khawle thinlung thiang hlim puchungin I chakna le I theina zong nen ti la pathian kut chak taka chuan in ngat tlat thinang che in hatho dik zia le zaom zia chu afam kimin I thathiam tak ngai lo po ani mai theye nima sela I thujia chu chandam mi lo ni theina tura pathian in afa pa me alo pe khana hria chian tir theyang che Krista anna konga thang chho mek apiang ta chuan har sat na le ti du na engemo an to chang a nge dona achan po thimlal tir ko te chuan an mani lo do dal tura na an tho thin awang ani nima sela khongai na kan don theinan Krista cross kan clear ani chuan kan hlo cham theidon reng lowa tlantu thu tiam chu ka kalsan top lowang cheu Kovel to pleng point in nena kom zelang ti ani Helen G. White the youth instructor November ni kon 1899 soi ho turte pakhatna polakha talina voi tam tak khung niin khung ani chan la chu diglo taka thiam lo chantir ni wang ani zel le ngal bok diglo taka ti ini chang a om ve nge yanga chu tiang huna chuan eng tin nge I chan le thin Bible chang eng te hian nge tan pui thayang che pani na Christian phasa ten ti du na an tolaya ko shan shoi tu ming thang tak pakhat Tertullian a chuan ama ti hlum tu te hna min ti hlum tampo le kan pung chak sauzel zokang Christian te thisen hi thlai chi ang ani tin alo soya heti lai hian mun then kata le eng tik lai huna emo chuan ti du da na hian na satakin ko than na tho ati bala ve thin tho boxia an rina awanga ti du da to da chu eng tiang kongtein nge kan tran pui thayang pathumna tungkar zirlai chang von hi Poland har satna ato te kha shareng chungin ngai tola eng tiklai point kan lom reng angmo chumi chu enge ni ap omzia chu tiang chuan eng tin nge kan om theyang I hmangai em tu emo chu lo dam lo emo athi emo ina ichana itaksa tor shrem khop na a oma omzia kan hria thiam theina tura zo na poimo tak kan in zo tur chu kan lom reng na tur chu enga nge ti hi ani Aum zia chu eng din huna po ding ila enga nge kan lom reng zel theyang